Tunah chuan thusawitu kan sawm dawn tawh ang a, Pu Malsawmnienga, IAS, thusawi turin i lo sawm ang. Vawiina kan thupui tur hi Chhandamtu ropui tih a ni dawn a, a tifiah turin thawnthu te kan sawi ang a, ngun takin in lo ngaithla dawn nia aw. Hun rei tawh takah khan Zonuam khuaah hianin Isua ringtu hmeithai hi an awm a. Khai khai khai! Mi zawng zawngin ngun takin lo ngaithla teh u khai! Ka hre lo te kha in ti leh mai mai ange. Ka veng puak puak dawn chu amawn le. Kan Lalpa in tunlaia tu fak nge maw in nih le? Kan Lalpa in tunlaia Isuan ti emaw ni hi a duh lo hle a, a zuitu chu khua atanga hnawhchhuah tur an ni. Khua atang Isua i hnawhchhuak dawn maw? Tu falu bawk nge maw i nen a kan vaw teng zo. Nu ka pum a dal tuk. Oi tinge a pumna hi ti reng mai. Pu Van hei kan ti lawm lo maw le, khawi sadawt hian ei thawi turin kal vat ang. He ngawi teh pi nghak, ka sawi tak Isua neitute tan chuan sadawt a ngai tawh hleinem, haw teh mama ka han tawngtai sak teh ang che. Ah nu, ka pumna dam vek, ka thiante ka va hrilh ve nghal deng. He ngawi teh bawi a, mi ten an hre reu reu nge? Ente u, thiante u, ni thinah ka pum a na a, kan mikhual pa in Isua hnenah in tawngtai sak a chawp leh chin la dam nghal vek mawle. Aw em lo e, nang pa pawh nei lo thu dik pawh va ni suh. Kan Lalpana phal lo Isua in ring a, A pawi viau ang. Nia, a dik chiah. Kan Lalpun a hre tawh hial ang. Isua an ti emaw ni chu sawi thin pawh kha a rukin in mikhual tih ka hre vek. Ha u, i kalsan daih ang u. Pa pawh nei lo leh nghal. Lal thu pek pawh zawm duh lo. Kan tuar ve reu reu nge. Ka lo ngul e. Pi nghak in awm maw? Aw awm e, lo lut rawh. E, tlangau pa chu enge keini ang hmeithai inah te i rawn ti ve mial dawn. Hei kan hriat angin Isua hnungin lo zui a, kan lal lungin ti awi lo hle a, lal thu pek angin vawiin tlak hma la lain kan khuain chhuahsan nghal tur a ni. Awi, a va pawi e aw, chu Bawia, ni tlak hmain khua kan chhuahsan ngai nih chu va insiam teh ang. Bawia, i tluang i fimkhur rawh aw. Hala. Chu kan rin sa mai khuah thum tawh dawn bawk sia ka hlau nia. E hlau reng reng suh, haw teh, ka lo tawngtai sak ang che. Teh, ka lo. E khai, nangni nufa chu tun ang hunah te eng eng tih dawn a? Hei, kan lelin Isua kan zui avangin khua changin min hnawt chhuak a, awmna tur nei loin kan vak vai nih hi. E lungngai reng reng suh, kan khua i kal ang u. Tichuan, an chanchin te an inhrilh zawh chuan khaw lamah chuan an inchhawm haw ta a. Kha mite nufa tan chuan kha pasal tha kha chhandamtu ropui tak a ni ringawt mai a ni ti rawh u. Kan pipu te kha lula hnam tia hriat ni mah se, thingbul, lungbul be thin an nih avangin hlo an ngah em em a. Chung hlauhna zawng zawng laka ta chu Isua'n a rawn chhandam a. Hremhmuna kal mai tur khan chhandamtu ropui Isua avang chuan he Bible-a Pathian thutiam zawng zawng hi kan ta a lo ni ve ta mai a ni. Hmeithaite kha Pathian chuan a thlah thlam hauh lo a, a thlah te thlengin mal a sawm a, a thlah kal zel kei ngei pawh hei hma ka rawn din theih phah ve ta a ni. Pathianin kan thusawi te kan zat tan rawn insawmsak rawh se. Amen.